Barcelona ina game ro pui tak an play thin Tiki Taka muchuak tu nia an soi thin Dutch coach ro pui Johan Cruyff khan ti hian soin ka team enkola ka forward player te chu metal som panga chau an tlan turani chu aya an tlan tam chuan an a ani lo vek po in an mu hi la ka nga yang ati mi mai he coach ro pui big hian a soi zel na chuan football a hian itlan tam zong hi apoi mo ber lova chu a chuan engtin nge I in siam rem tlan angai hun le khoya nge tlan tur ti te hi hria tur poi mo jok chu ani ati ti hian soi chun zomin Barca a an khel lain Romario le Messi te hi an tima khan tlan tlem ber ti thei an ni zia ma se gol an khung deuh reng ba ka assist an nei deuh reng tho hei hi positional tactic kan ti chu ania player te chu hlom khatin an che ho tlang dial diala an in kar nai zong te an in hlom khom dan chu angai deuh pa tin chu tiang chuan position game khelin khoi muna po an in hlom khom tha em zela chu chuan thui tak tlan ngai lowin player tin te kha asiama match khel chungin tha po a he lo bik ati Johan Cruyff system kha aril hlea tuna a soi chin tlem te po hi khel fe tham ani ome management hi player an that le that lawa ain ngat ber lawa system le tactic dik chuan player thatak ni lem lawa ngai te po ro pui taka asiam fo zoka Johan Cruyff hian a hun lain a systema player man thiam lo anei mang meu lo nia an soi thin na chan ber po a system le tactic hian azir em thin ani anti